Ni leh thla te, pangpar mawi tak tak te, chungleng sava mawi tak tak te hi i hmuh ngaih bik lo tiraw? Mahse maw, kei chuan i ka atanga chhuak ngei, ka hmangaih che i tih bak a mawi tih ka nei lo asin. Ahh, thiannu, thil ka zawt thei che ang em? Aw thei e, eng nge ni ta? Sap tawngin keimah tih hi engtin nge an sawi thin? Ai. A nih leh hmangaih tih hi? Love. Chuan nangmah tih hi? You. I love you too. Hei Buii, lo ngaithla teh. Mi inkar ah inrawlhin mi bialpa i lo chhuhsak pawh ni maithei. Mahse maw, nang pawn i chhuhsak theih chuan mi pawn an la chhuhsak ve leh thei em em ang che. Humm, rinawmna pai lo. Likey. Ih maw, i hriat loh khan ka duh che a, mahse i hriat loh bawkin ka ban leh ta mai che. Likey. He thinlung atang hian rinawm zawh loin i chhuak ta chu nia. I va luh lehna tur thinlung neitu chu mi tuarchhel tak a nih ve ngei a ngai ang le. Likey. Phatsan nih hi na hle mah se, phatsan tu ni ai chuan a la tha fan a, damchhung rei lo te a mi nun ti chhia a, an rinna loh ai chuan mittui te chu lo tla pawh ni se, rinawm lo nia tlangthan ai chuan a la thlan awm cheu asin. Likey.